Debug box mi chiat na thlen thin thlarau chen chil chu debug box chu wen dana bom GWS ho siam ania he tiang bom hi chi sang sang ma se tuna kan sai tur ber hi chu exorcism film kan riat la rem em lo pian chuna chan po kha he bom wang hi ni e han tia GWS ho sai dana chuan he bom hi thlarau chol ngai reng reng lo midang dinale di boy thinin aum chil tlat ninan soi thina he bom ron lar chuna chan ber chu eBay a chan chin kim chang ne na an ron tar chu tang khan ania a chan chin lo in tran dan chu he tiang hi ni kumsang ni pakhat September thla khan ma sang thil hlui leikhom thin pakhat Portland Oregon ami na lila mata na ale chona tangina in chana Peter pakhat kumza pathum laya upa nazi ho concentration camp atanga dam kho chuak pakhatin an chung korawa nei chun chu lila mata na ron zora Peter tonu chuan chu bom chu engtik lai poin ahmun biru taka api chuan athok ro reng thina api chuan tharau mi chunga chiana thlen theina chen chila wangin honpo hongmi lo turin acha thuwa soi nge nge ni api chuan a thi nuwa po bom chu phum tel ve ngal turin a hrila ma se juda ho hi anin phum hian kha mi thi bungrua kha an phum tel ve ngai lowa an nam dan ani thil hlui la khom tu po chuan chu Peter tunu hne na tang chuan chu thil chu lain ti file label chiana tan thil dang zinga chuan da tel ve maya ma se chu ta tang chia chuan thil mak chu aron thleng tran ta ni adora thil hlui ngak tu chuan light bulb ho a en theilo thu te kong khar po hon thei mi alawa a in khar tlat thu te le in hnuai lama chuan thomak le arap thlak tak tak a hriat thin thu te a hril ta ni in hnuai lama en fia tura azuk chu thlak chuan zo te zun rim ang mai rim che tak mai an hre pho thina chumi dot le mak tak mai chu in hnuai light bulb zong zong chu a ke vek ti an hre le a makati kher mai chu pa chuan a bom lei wang ani ti a hrelo nge ni a hnu luka chuan chu bom chu anu hne na thil pe ka pe in a pe dai maya relo te a chu nu po chu stroke awangin damdoina alu thuaya damdoina om chung hian hate gift ti ngothi alam mial mial mai ni ome a bom pek wang ani ti a hria chua nuwa midang pe ka tumpo chuan a hne na bok chuan aron kil le thina a chan po chu bom an kol ve le a chuan thil thalo tak tak an chung a thlen thin wang ani ama po chuan relo te a mumang rap thlak tak tak te neya ama mai point chutiang mumang chu nei lovin an chung kwa zong zong chuan chutiang mumang chu an lo nei ve vek mai ti te an hrele zela an din mun chu a thalo tak zitani lim thlakal liam turang deuh deuh te an mu le tak zela chuan chu a bom kol chu a hrang ani ti a chiang ngam ta eBay lama zor tura a chanchin kim changa hriat theiang ang te nen a zia chua a po zan point a lo mu thluwa a ngonga thori hrui oma wangin a har zok maya a hnung lama lim thlalian pui mai kal liam tur chu a mu man hra mani ti chuan eBay atang chuan Jason Hexton Missouri Medical Museum and Culture chuan bom chu leya he pa hian a hnu he bom be chan hian le khabu ziak nge nge ni Hollywood lambeng alo thlen hnuin kumsang ni som pani khan la lampang mu nom tak mai the possession chu anon siam ve ta bokani kha nautelem ram huai chen chil chu kumsang khaja ko somsaria khan me che pakhat chuan nautelem pakhat afanu college kalai ta na le saka afanu po chuan nu thil lai sak chu ro tak mai na chen na akol thakhi maya ma se chu nautelem chu an khoi mi alo te hian room dang de ate lo kalson thina a chen puite nen chuan makan ti hle nge nge ni achang le khathem chuar chhezeta no pang le khaziak thiam tir ji ang noi mai te po an chhar le nol thina ma se an mit mu nge ya chu nautelem puan them an no por mai ading le a che son an tum an han mu ta ka chuan an hlau ta kher maya chu mai che ho chuan chu tiang lama thiam bik na nei psychic medium an kauta an mi kau chuan chu nautelem chu me cheno pang thla pakhat chuan an chen nei na thita in a chen chil tho chu a hrila
chu mai cheno pang ming chu anabe lania chu mi ming choi chuan naute lem ming po chu an phua sakani chu tiang mai cheno pang tharau an mani singa chen ve tak chanchin an han hria ta ka chuan an ni po chuan a chen ve chu an phal sak tamai bokani ome amai ro chu van duai thak tak main chu naute lem chu ani lo zong na khosa ta chiam maya an chen na mi pa local ve thin te chu abik tak maina be ta thina an oma a hamna thla te an kor a po thler sakte aum tanok mai ni chutiang thilan lo thlen ta ka chuan tharau be pop theile chutiang ang tharau le ram huai lam fin fia thin nupa etle loren warem te chu an ko ta ni chu note chu note chen chil tu tharau po chu me cheno pang tharau po ni mi alovin tharau sual dang dai chu mai chia te anaya an ko chunga lu theinan lema changani ti te an hrele ta zela me cheu po chuan warem te nu pahne na chuan note lem chuan pe ya ani po chuan connecticut hetiang thilan na khoma museum a darthalang bom sen chunga dain apona chuan positively do not open ti ansia kul nge ni he thil hi the conjuring film a po khan anti lan kha in nei thuam sang amalam thin chu kumsang khazaria somli pakwa khan meche pakhat chung ko khosa thei takami anabe kar chu thilam siam chuanai no thin mi pa pakhat zuna uai tlakmaya anapa Alice Baker chuan apanu chu tiang mi hnuai hnung zok nei tir chu tum haulo mai tuma hne kinami pa chu anom na khoa altuna tang chuna no chuak de maya afanu thinrim lutuk chu tuma ngai zon po tum to lo chuan pasal po nei ta chuang lo chuan nun chu thinrim na le thinurna mangralin kumsang khazakwa sompalia khan athitani hetianga apain adu tak mai no chu ma hian ana hian in nei kormoi tak mai lo siam tir mana ma se antin munina zir tak lo wangin ain nei kor throisa po chu anmani ang thawa khosa thei Elizabeth Dysart chuan anin nei na chuna hak saka anu loka museum a dalu anitani he museum a dalu ni lai hian ain tu then kha chuan he nei kor hi amain ache thei ni nan soi ta fo maya ambik takin thabial jana ngat phe chuan anin nei kor chu amain ain soi hlo wa achang phe chuan me che thla te po an mutel thin bokani hemi chungchang endik tu te po hian hei hi enge chan omang an chui chuak thei bik lowa an thu thluk na ni taber chu hei nei kor nei tu tak tak hian atopa ai nei kor chu aron lam le ta ni berin an ngai ani kumsang khaza sari pahni khan thiam lawan chantir khai hlum mabak Thomas Busby chu athi maina du ber pakhat ti an phal saka Thomas a chuan a chotui ti ber chu pap pakhata e thlanga aduang chuan an ti hlotlin saka awan kai cho tur chu ta chuan ava eitani ai zo chuan a thutna cher chu hetiang hian an chialo ta he chera thuto phut chu thina chuan man ngal ro se tin chu tongkam chu an hria renga wangin khomi pui ho chu thungam po anom lowa indo pui pahni na khan aron chun zom ngal wata sipai chumi munaron kalle chinchang hrelem lowa chu chera thu reng mai chu nungdamin anron ho to ngai lo ti te chu khomi pui ho te chuan an lo chin chi aru kar maya kumsang khajakwa sumruk pasaria khan Royal Air Force pilot pahni chu chumi chera chuan thu ve ya an chuan hnu loka an chuan atrak chu thingkung tluina dela an pahni chia chuan an thi ni kumsang khajakwa somsari ve thunga chuan chera thua piang an thi thin ti thu thang oilo tu pakhat ve thung chu chera chuan a thului ve ta thunga anna thona hmuna bakal le chuan khora atlalut pala a thingang der maya akum le loka inchung siam thatu pakhat chu chhun chol line aron thu ve le a chonu lama anna thona hmuna ba thlen chuan inchunga tanga tlapalin a thi der mai bokani chu pap nei tu pa po chuan chu tiang zo zai thina thlen tu chu da chuak du to lovin in hnoi lama ada bo ta dai maya ma se chu ringo chuan thina chu ala ti top ta chuang no chu dora bungro da tu in hnuaya bungro thiar thla chu a ha deuh wangin in hnuai chelo oma chuan a thu ve le a abungro da zo holam chu konga che sualin a thi ve le ngal mi maya chu tiang thila thlen le tak hnuah chuan
pap nei tu pa chuan an kho museum a da dan chu chair chu peta museum a chuan le atanga fit nga vela sanga chair chuan khai ka nga tu ma an thule talowa tu ma in chu da tang chuan an thi pha talowa ni akol tu piang thi na thlen tu milim ker chu a ming lema the goddess of death thina pathian nuan ti mai chu kumsang hazira samsari pariata khan lem khwa saiprasa man lai thil hlui zong thin ten an chara an chu dana chuan bc sangthum janga vela mi khan in an ria pathianu tam tak jinga pathianu lem pakhata an ngai ni he milem hi chinai lung limestone langatanga kher hania he milem kol ma saber tu chu lot elfont nin he milem kol tanga kumruk chungin elfont chung ko pasari ho chu a chan soitur omsi lovin makdeu deunan thi 5 maya anu le a he milem kol tu ivor manusi le lot thomson novel te po chu miliman kola tanga kumrei lo te chungin an chung ko in makdeu deunan thi zo vek mai boka anu le a he milim kol tu palina sar alan beaverbrook po chu akola tanga relo te chungin anu puile afanu te pahni nen chuan an palin makdeu mai nan thi ngal pang maya afa pa te pahni ladam te chu hetiang pui thuna thilmak lampang ring mi lo tu ni ma se chutiang an chung ko tanga arwang pali ngot an chuata ka chuan kolzui zel tla ka ngai lovin Royal Scottish Museum Edinburgh ka chuan an peta dai maya heta hian tun thleng hin ala omani he museum adani nuwa po hian he museum en kol tu berle milim lem lo dong sung tu chu natlok po omlovin an thi thut maya chuta tang chuan kuta khot theilo turin dar thalang bom chunga khung bo ani tani kumsang khajakwa somkwa pani khan British Columbia nupakhat Janet Faris kumsumruk pakwa upa chu Alberta in nei mang turina ka nei khal chuaka chumini tang chuan a chanchin ria zui turemo anu han chei zui tureng reng omlovin a khuang cherbo tawang wang mai Faris hi abo thu report ani lai hian police te chuan mi tu tenemo Faris hi an rubawanga arwang chu an thukru zui ta ni an ring berani ma se kumsang ni sompakua August thlatok lama khan mi panau pang pakhat Max Weren ka chuan Griffin Lake monga chuan kara mu thu police te hne na hrila tui chung lu thiam te in tira anwa bel chian nak chuan a chanchin chhei zui tur eng ma omlova kumsang khajakwa somko pahnia boral ta Janet Faris ruang chu Honda Accord model hlui to tak chunga chuan anwa mutani police te chuan motor khol fel lo wangemo amut thluk wangemo in Faris hi acha sualanga kongkam maya Griffin Lake ka chuan tlain apil zui ta ni an ringa Faris hi bawa tanga arwang an mu chual in kara hian kumsom ni pasari zet ave manani mithi an re chuak har kumsang khajakwa somthum pathum Christmas urlok nia khan nula pakhat chu Willock B Ohio arelina suluma mi then khachuan accident thil nin an soya then khachuan mani ti hlum tumani e anti bok he mei chia hi tunge ni an shelo tlat mai chutianga chin riat lo tual thiring chu a chung te jon chua a boi thak le maya poisa 90 cents le rail ticket chi aka Mick Mohan funeral home chuan arwangan hlom ta ni thanmuala phumin chu khomi le sa sangthum zat voina antel nge ngeya thomno pol lira in bela wangin a ming lema the Garland Blue anti top maya thanlunga po unknown but not forgotten riat lo ni ma se ngil lo tur ti anzia kal mai thilmak tak mai chu he mei chia hi tunge ni an hre mai theilo hi ni ruang chhar chungchang te chu an vor dar ve nge in arin ombok sia ma se kumtam takliam nuwa thilmak tak mai alo thleng tlat mai a thia tanga kumsom rukna sangkha zakwa songko pathuma khan chanchin bumi ten a chanchin anziak thar lea chu chanchin chu darjau zelin Warren County Pennsylvania State thunei tu te chuan record sang atangin Josephine Sophie Klimjak ani ti an chui chuak ta ni kumsom ruk nu vela hriat chua chau chu rei wang takani
Rikota landana chuan Josephine Sophie Klimzak hi kumsang kazakwa som pahnia piang ania apa chu Jacob P Klimzak ania anu chu Catherine ani anu le pa te hi athia tanga kumni na an thi ve ve lo ni an ria chuan nuwa hian a thlan po an ti danglam ta hret ani Andhra Pradesha nu patua khat Sitaram Raja Rao le Mangayama Yaramati te chuan IVF treatment mangin phiran nei Mangayama in September ninga sangni som pakua phira rin lai hian kumsom sari pathum zeta upa ni toa apasal Sitaram po kumsom riat pahni zeta upa ni to bok Abraham le sareten upang ema upa ni lo ma sela hetiang thilmak takhi khovela athleng zen zen om love Mizozi nga po soi tur ting chuan fanei thei to lo turangai khopa kum upa mi te makti khopat lai kho nuwa fa hring le mial an lo om ve pheu pheu to me ma se Sitaram ten upa nga tar zur to nuwa fa nei lero kan mizo nu patuak zinga hian an la om lo ni na langa chuti rualin kel kang harna ina aken tel singa pakhat mei chenau pangle tlerol tam takman tu tharau thiang hnim fashin kan tiang te kha khovel mun danga om te tan chuan thilmak le dang dai tak ani ve o me